thon thu ngai thleng ule hei karon regular theilo poi ka ti khop maya engpo ni sela ka thon thu ten lo miss lo nan khan an hnuaiah khanin tengeng om kha notification bell kha lo met ula ka thon thu te in mai don lo ani ti kha karon sui deuh zuai ni e ne ton tuma kan thon thu ngai thlak tur hi khopui pahnih in do tir tu arpa ti ani kan arpa hriat ve chhun te chu thenom te arpa te an hua te khan anin sual ta thin khania he arpa hi chu ropui tak nih hmel khop mai le kan lo ngai thlang ekpo le etim te chu half brothers an nia chumi omzia chu nuhmun niin pasang an ni thung ani an nu chuan a hmasain duke town a an chief chu pasala aneya ekpo chu a hring ta a mahse hunte a kal deuh hnu chuan a pasal chu aning ta a old town lama a kal le ta a chuta chuan ejukua chu pasala nei lein etim chu a hring le ta hani mi pano pang pahnih te chu hosa tak in an lo thang liana ekpo chuan arpa aneya chu a arpa chu aduatin angai na hle maya ni tin hian ekpo chuan chaw a e piangin a arpa chu choi dawhkan ah chuan thlawk chhovin chaw a ei ve thina old town ah chuan mi pakhat ri thei tak mai ama ukwa hi a oma ani chu ri thei tak mai ni in chu mi te unau chu a thik thei hle maya an unau chungah chuan an thian ni awm takin a awmna a anin tih thiam lo dan tur kawng a ngei tua ngat ngat mai ni nikhat chu a uzawk ekpo chuan chawhlui kilpui turin a nau etim baka mi tam taka sawma ama ukwa pawh a tel ve a mi sawm te tan chuan ei tur tui hnai tak tak te chhawp ani baka palm wine pawh niang nar taka chhawp ani boka chei lo hun chuan arpa chu dawhkanah chuan a thlawk kai le a etim a thlenga mi chu a rawn chuk tan ve ta mai a etim chuan an chhiah hlawh zinga pakhat hnenah chuan a rawn ti buai lo nan arpa chu ama inchhungah ruai the an zawh hma lo chu vathlung turin a ti a putar le puar leh tlai takin an ein an in ta a zan rei taka chuan etim chu a thian ama ukwa nen chuan an haw ta a an mut hma lawk chuan ama ukwa chuan ekpo arpa inthunga an dah chu hmu ta a tichuan a tuk zing hma takah chuan ekpo inah chuan a va kala ani chuan hlim takin a lo chhawn a zingdar riat vel a lo nih chuan ekpo tuk thuan ei chu a lo hun ta a chutah chiah chuan a arpa chu a awm lo ni tih a hre chhuak ta a arpa awm lo thu a sawi ve leh chuan ama ukwa chuan ekpo chuan engti nge a tih reng tih hriat tum chuan a hmania ruai an ṭheh laia a nauin a arpa chu a man thu leh tal a tum thu chu a hrilh ta a chu thu ekpo in a hriat ve leh chuan a thin a rim nasa mak ta mai a ama ukwa chu a nau hnen a va kala arpa chu rawn dah let le vat tur a hrilh tur chuan a tir ta ngala mahse ama ukwa chuan hrilh ani anga thu chu va sawi ta mai lo chuan etim hnenah chuan a unau pa ekpo chuan a thian a arpa chu a lo lak rik ngawt awang chuan khawpui pahnih in do thu a puan thu hrilh tura a tir thu a hrilh ta zawk a etim chuan ama ukwa chu ekpo hnen a va kir le a a hnenah chuan eng pawh a huam thu hrilh turin a lo tir let ve leh ta a chutah ama ukwa chuan ekpo hnenah chuan etim chuan a rawn beih mai dawn awangin a farm ami te chu ko khawm turin a hrilh a chutiang chiah chuan etim a hnenah chuan a hrilh ve bawk a tichuan unau pahnih leh an mi leh sa te in beihna ni tur a ruat ta a etim chuan ami te chu ko khawmin tuipuia liteng sawl awmna lamah chuan a hruai a chutah chuan in bei turin a nghak taran mai a ekpo pawh chuan a unau pa bei tur chuan ami te chu khawmin a lo kal bawk a nasa takin an in bei ta a a tulam ve ve pawh chuan an mi te an hloh nasa hle mai a chutiang chuan ni lengin an in bei a a tawpa chuan tlai lam a lo ni ta a calabar chief te chuan an ni chu rawn hmuin an in do na chu tih tawp ngei tir ngei an tuma ekbo mipa te chu rawn hruaiin an khuang an rawn benga an in do na pawh chu
an top ve ta sha ma ma la kan thon thu masalam pang tak zet to khan African ho thon thu kan ti jing a han ekbo kha hi kan soi zeu zeu thin to ekbo hi an thelar hle mai a ekbo chu mi pa tharau danglam mak tak mai ram hnuai cheng thin angten an soi boka le pol engemaw aru ka pol bik zinga mi pa angten an soi bok thina engemaw ti pui om te hian an lo lang thin ni te in an soi bok thin ani chuanin ni thum nuah chuan ro rel tura in to khom na lian tham tak buat sai ani ta unau pahnih te chu an buaina te soi tura ko an nia an thiam thu te an soi hnu chuan amau kwa chu an in ti thiam lo na abul tum tu ni ti an hre chuak ta chief ho te chuan amau kwa chu ti hlum turin achung thu an rel ta amau kwa pa chu paho sa tak mai ania afa pachan himnan chuan ekbo ho hna chuan rot sanga bongpui panga le sal pasari a tlan chhuah dila ma se an han ngei to hnu chuan an dil na chu an lo adil na chuan lo nar sakta atuka chuan na sa taka buaka ni hnu chuan thingkunga darkar somni pali an phuar beta atuk le chuan alu chu an dat ta ani ta pohin rot sanga ti hi an poisa soi na nge nianga ke ni chuan rot ti chuan cement concrete te sak dona rot thir tiang te kha kan soi na thina nia African thon thu soi piang hian rot ti hin tel le thina i an poisa ti na te po ani mai theya kan google deuh viau na in ka hmu mai thei hri lowa eng po ni se chu wang chuan rot ti ronga tin ka ron da ta ani le ekpo hne na chuan an unawa anin ti boi to lo nan an arpa chu tal turin thu an pe boka chumi zo a dan thar siamin tun hnuwa tu man engrang po khoingam an nei to turani lo ti in thutluk na an siam ta ni le tuna kan thon thu ngai thlak chu top ta maro chu karon ti khat deuh bok nen pakhat dang kan tel leang tuna kan thon thu ngai thlak le tur hi engwangin ne bong le sai te hi in thian in hal takan ni ti kan ngai thladon ani le ka channel te hi in lo la subscribe lo ni chuan khongi takin min lo subscribe sak theu tur han karon som chu ni min lo hril dar sak bokola thon thu tam tak zali zanga don om to ni ti te kha kan soi tel zoi ni chu le kan lo ngai thlang bong pui le sai te hi engtik lai puin anin kom nge ngai lova anin kara boina te chu an chin fel theilo awang chuan an chief lu ber chu an boina chin fel sak turin an tita chuta an boina le anin ngei lo na bul ber mai chu sai chuan a chakna chu a thian te zong zong hnela chuan in soi theinan a mang thina chu chuan bong chu mani in sitna le zana a siam na sa hle maya a chan po bong chu in sual thiap tak mai ni in ransa le mihring po hlau ngai lo ani sia an boina chu chingfel turin an chief lu chu an pan tatap mai ani chief chuan an boina chinfel dan thaper atan chuan hun zau lai taka in be turin bong le sai chu atita ti chuan atuka bazar ni in shet pui tu tur mi pui an pun khom na huna nge chuan in be turin alo tita bazar ni alo thlen chuan ma taka bong chu bazar pan na kong pui ber atanga hladeuh hleka chuan kalin a in hrok sa leite chu apir khop tun maya chulai hmuna mi te hmuna mi te an local chuan an hena chuan thil lian pui mai an lo hmu le hmu lo te alo zot zela chu thil lian pui chu sai tia an ko na ania chuta chulai hmuna chuan sakhi hi alo kalta ani chuan keite chu sakhi tero te mai ka nia bazar kal turin kalo chhuak ka ni hi engtin nge thilian pui chevel chu ka hmu ko tanga tin alo changa bong chuan akal tir ta chumi hnu dewa chuan bong chuan sai kiuri chu a hreta aron kalpa ake perri dup le thingkung aron ti au ri tuari te chu hre theya sai chu local na ve le chuan bong ne chuan anin hma chhona anin charge na sat takin anin beita
anin beina talanga chuan an kiang vela farm omte chu an ti che boi boi maya mi te chuan bazara kalpo chu hlavin anin lama an kir le ta hloma atopa chuan hlatak thingkung ler sak taka loban kwal vel chunga lo thlir reng tu zong te chuan a thil hmuh te chu an chief lu hnen a hrilh chu a tum ta ma se chu tianga hrilh tu me tilo chuan voi tam chu a soi tur te a theih ngila ma se topa chuan chief lu in chu awa thleng ta in chungah chuan a zuang kaya chutah chuan maimom a hmua a ei phota chutah leilama a chhuk le a hmolhte nen chuan a infiam le phota ma se reilo te chuan aninga lunga chara a piah lam em reng chung chuan lung chu awmze nei lo hian leah chuan a nawt le vak vaka chu pawh chu rei a nawt lo chumi zawh chuan amah chu buai zet mai hian a in en thil thlai vela chutia buai tak a awm lai chuan a ngei tuahna chu uiform hian a lak pen sak le ta chu uiform chu in chhung lamah chuan a luta a luh pah te chuan a thla chu a zap ri char char mai a tumna hmun a thlen ve leh chuan tawng trai tur ang mai hian a awm dan thin pangai ang chuan a awm le ta zawng te chuan chu uiform chu a zui ru thana a man thuta a ke te a thlon sak vek hnu chuan a taksa chu a ei ta chumi hnu chuan fin hmel tak hian thlebar chungin a thu ta ma se ani na taka chuan engte vakma a ngei tua lova thu chunga alo in hian no to lai chuan chief chuan a ron hmua a hnenah chuan ring tak mai hian ha zawng te nang mai niem hetai ngei dua a ron ti lau lova chu aw chuan zawng te chu a ti phun a sa boka a zuang dor maya hlau tak chung chuan a tre chel chul maya a hnu dewah chuan hlau thawng tak chung hian aw ni dawn tak nangmah hmu turin kalo kal ani a ti ta chutia a hrilh pah chuan eng thil nge maw chief hrilh ka tum khale tiin a ngei tuah na sa hle ma se awm zia awm chuang lo a lu burah chuan engmah lut thei tlat lova ni chutah chief chuan veranda chunga balhla hmin chu a duh chuan a lak thei tur thu a hrila zawng te chu hrilh nawn a ngai lo hle mai a chan pawh balhla chu a ngai nat zawng tak mai ani a reilo te chuan a kawr chu a hik a kut pahnih a dawm chung chuan a keih mial a chutia a keih pah te chuan a keihna hnu chu uluk takin a en zel bawk a chuti lai tak chuan chief chuan bawng leh sai te chu an in beih dawn awangin an lo thlen a hun tawh thu a sawi a chu thu hriat pe le chuan zawng te chuan chief hnena a thu hrilh duh kha a hre chhuak ta a tichuan a balhla ken chu a thei thu rukna a biang leh lamah chuan a dah puar te a chutah ka hre chhuak ta tiin nuiza thlak tak taka hmel siam chung chuan a khek nok a a tawpah chuan bawng leh sai te chu an in beihna tur hmun a in bei lovin bazar kalkawnga an in beih thu chu chief hriat thiam thei tur chuan a sawi thei ta hrama chuvanga mi tam tak kal tur bazar kal tur pawh an dan te a hrilh bawk a chu chuan chief chu a ti thun ur hle mai a thal leh a thalmu a hmawra tur awm chu ron lak sak turin a ti a in beihna hmunah chuan a kal ta ngala bawng leh sai te chu a thal chuan a kapa chu vele a thal te chu pain a tlan chhia a hnimbuk pherah chuan a biru ta a darkar ruk vel hnuah chuan sai leh bawng te chu na tak tuarin an thi ta a chumi hnu tang chuan ramsa te chuan insual an duh ani pawhin mi te kalkawngah ni lovin hnimbuk tam tak awmna chauh insual an duh ta a mahse bawng leh sai an insual khan a tu zawk nge chak tih chu sawi theih ani tak si lo awang chuan ramhnuaia an in tawh rengin sai leh bawng te chu an in sual chawp zela tunthleng pawh hian an in hmuh phat tawh chuan an in sual zel mai thin ani pawh ni sela pakhat hi ngai thla leh mai teng kan tikhat tawh bawka tih ve chhunah pathum tal hi han belila a thain ka hria thawnthu dangdai deuhin kan tawp na kan khar dawn ani kawlphe leh khawpui ri tih kan ngai thla dawn ani kawlphe te khawpui ri te trek ron tlak deuh an det deuh zauh chuan kan nu hianin a
thil ti lai hi eng ang point lak lo ma se la en tina atel chuan kha lo khurum rum to pon ni se boi man to lo re re beng huk ngal char char che to lo re re kan lo ngai thla ang man lai hun kol phele khopui ri te po mishing ho kianga an chen ve mai thin lai hian lalpa chuan khopui atanga hlade taka le mi in atanga a thei anga hla a cheng turin atia khopui ri chu beram pui tar to tak nin kol phe chu a fapa beram pa ania chu beram pa chu a thina rim piang mai hian mi in te chu halin thingkung te ati tlua mi farm te ati chiat sak mai ba ka mi te po ati hlum fo mai thina chutianga a che ta piang chuan anu chuan ring taka avin athil ti lai chu top tur le engma ti che to lo turin ati thina ma se kol phe chuan anu thu soi reng reng te chu enga tan ma ngai ngai lova a thin che ta chu achang phe chuan thil ati chhena sa thei hle maya a topa chuan mi te chuan an tuar thei to lova an lalpa hne chuan an va hek ta ani ti chuan lalpa chuan a bi ka thu pek siamin beram khopui ri le a fapa beram pa kol phe te chu khwa atanga hlat tak nim buk zinga cheng to turin atita ma se chu po chu ala fu viau chuang lo beram pa chu a thinarima piang chuan ram hmu hnuai te chu atial hlua zel maya mei khu te chu zam darin fama thokten an lo hi pluta ti chuan mi te chuan lalpa hne na chuan an va hek le ta lalpa chuan khopui ri le kol phe te chu leya an chen ve a phal talova thil an ti chiat vak theilo na hmun van lama chuan a om tir ta chu thil thlena tang chuan kol phe chu a thin rima piang chuan ama ang bokin thil ala ti che boi boi reng thova ma se chu tianga a che chuan anu khopui ri in top tura a hril thawm chu i hre theiang dikcha kol ron phet zoi nu loka hen khopui hi ron ri dur thin ma se chang ve thung chuan anu chu a fapa umna tanga hlat taka om lain a fapa chu thin rimin thil alo ti chele boi boi ti po i hre thei bokanga chu tianga chuan anu alo kalbo hlan ani phei chuan chu tiang huna chuan anu o chu i hrengai lovang dik ve rang le khati zong kha tutuma kan thon thung ei thlak thei te chu ani e tok ta